Pathian Sabaibukin Athiang in Macha Om Felteo Lalpa Chuan Himizai Midikta Tan Chuan Pathiani Pathian Fakhi Om Re Ani Jing Trangin Lalpa Ne Chuan Thu Soikula That Fort Fiso Ni Ne Patin Zai Pathian Lalpa Chunung Gara Kampa Dutak Hruaitu Inile Ai Hruaina Long Thu Counsellor Tumna Hian Inkhawm Inkhawm PRESBYTERY Inena Long Thu Atharin Counsellor Zaina Inkhawm Chara Malso Nakandon Nalitei Tura Mal Misob Saktuhin Lalpa Yesu Krista Hmun Kandile Chuan Kohhran HNIHNA Kohhran Ziatu Song Zaina Hmun Chalanlia Tawngtai le Thuhril Inlawmna le Dona Tantuhi Tambalan Chakima Ania Thuhril Tuhi Reverend Lalthangpuia Fanai Director FG&CC Ania Inlawmna a great CHHUNKAW CHHUNKAW Kanaya Tsugi Alo Lalbiakchhunga Lalnunsiama Pathian to Tawngtai Dona Lalrammawia Naktu Pathian Sunday School Inkhawm Chantuhi Puzo Minkhangara Te Zirlai Pasarina Lalbedin Hmun Le Mopurna Zirdona Zirlai Bible Tarlang Ni Chia Turin Tangwal Ekhantuama Ani Chantu Inkhawm Chantu PC Lalrod Feni Bial Tumna Thuhril Tu Puvel Som Zuala Zana Thuhril Tu Reverend Dr. LH Rawsea Ani Bohi Voina Seminar Local Ukha Ani Kan Kohhran Hi Adin Laltangpuia in Hituna Hian Za Som Sare Kan Nia Lazo Kempi Sanga Kan Nia Kohhran Mi Zozam Mi Sasari Le Som Li Kan Report Ania Kan Boilama the seminar Kan Hanleya Kan Kohhran Changin Mi So Kan Kaltura Kan Ngaya Lalthangpuia Christian CHHUNKAW Rawsea Kan Ngai Kha Kan Kohhran Hian Kohhran Bechena Bepa Hian Christian CHHUNKAW Committee Hian campaign Tenein Matsia Changkha Hala Turan Kan Shadow Bang Kan Leng Kual De Ngana in Charles Counsellor Kan Leng Boka Kumena Hian Akum Thumna Ani Antikha Kan Pozoi Niche Kan Inkhawm Chantu So Sambal Chakima Thiên Thu là ngoài phòng thu buồn bông thôn giá sống của trong sống bị bạc hận Thiên Thu là ngoài phòng cảm ơn ngày ấp yêu các dân hào vinh các thôn nông trường chú địa chuan chẳng nhân lai là sinh rộ ngay từ không khát bula đi các kỹ tụ bơi có hồ sơ công áp bản chuan anh này đã có lưu thăng anh này là sản xuất cái anh đi bộ các này là ai bộ phẳng anh này tua bia cái lấy chuột phá các này là các chuột đi bằng cái bộ các này các bạn này là lấy chuột phá các chuột
exam bên em luôn rồi không phải em làm thường rồi tốt chứ dễ là yên đồng sân tên và thuộc bồi mộ tắc mấy thu sư tu ở trong yên cần ngay thì đó na cần thu sư tu bồi mộ sẽ để hình kịp phong kịp sắp là cậu sẵn mi tên na cần luôn cả số tu ta na lòng na bằng tất cả chân cần sáng trước hiện tu rin em mà lên sổ tu rin chúng chúng lấy số tu bằng điện chân cho giải trong trai của nó cái này là trong trai quý thuộc từ này thế làm cho thọ hơn là con Kohhran program yang zoom terluang taka pasien foina kan hantaina pasien yang HNIHNA indam lo kan fiat yang tetana terkait ila missionary for evangelism from ama tang terkait ila terkait dengan berkah amen kuitai turin to nakha tin deu kan tungdong ya terkait
Kan zain Pathian Khalthang number Zabni Pangana Counsellor Hruaitu Inkhawm Lalnunsiama Sonon let lai Lawin Toàn nó có sở nam trình tự nhiên bày sĩ và đi lại yếu sở Zaina Inkhawm zong te FG&CC Thawngtai te tayo in kadalpai so Kristan in sipai kabu Pachau kan local CHHUN CHAWLH Inlawmna CHHUNKAW CHNIHNA seminar Mamit Bazar Veng HNIHNA Inlawmna seminar ko tikin kan leiteya kan beisi aya tra maila ko from trangin dia trangin kan Inkhawm ya along kan tikop maya tin zaina kan hian Mamit bial le Mamit Bazar Veng Kohhran kata seminar lokal te Lalthangpuia Hmun Rawsea saka ketika seminar kan suahian kan thupui ken palai chu Christian CHHUNKAW ani zelmaya chuan zaina pohian FG&CC awareness campaign le Christian CHHUNKAW campaign kan nei don ani bermaya zena hian Pathian thute kan sirbain kan rongbol na chanchin hi Lalthangpuia kan soi ko sai la theng kariga heng hi kan sinat pumpo panga kan rongbol na tin englai ke ni Kohhran le ke ni bial poina kan rongbol na fit ani Ika Inlawmna kan dua kumsa khazakwa somkwa panga sino Inkhawm wikan family guidance and counseling lamahian ma la se din apas tichuan sinot thupa su SEC nan triala pas aniatala kumni na Sanas gosong pasari January bisong di pakat akan
Synod Conference Center Family Guidance and Counseling Center chu hon ani thei ke chawa tichuan atira chon hungat kan nei lova conference center ba a mission Veng pastor quarters nuai te center tan an lo chang te auma tichuan chu duwa san dile pathum atang khan mission Veng khian New Street kanti khian tuna sinagram building te sain FG&CC center le imani sinat building nge chute chuan kanin hung felta te chuan puna lokala center adin bel zela chan mari ate an dim phota chan mari kha rem chan lona awangin bong kona son phei ania ten chu do vai kona ten diklea tuna hian district khopui hian center kan din del victo ti thei ania chimlama kan Kohhran tlen na Longtai le CHHUN khopui te center kana le thei wa marlama hian Saitua district thar ane wangin center kana hong thei wa amara chu nikum SEC akhan Saitua center din kanrela SEC pharsak towa tumina hian din turin kanin bo saya Saitua Counsellor tura ruat hi ADC DCPC kantimaya Diploma in Clinical Pastoral Counseling zir ane wangin meta aram zir chuak anga chuan meta hian Saitua center thar kan hong dona te chuan chimlam khang sehale Tawngtai kan ti te pa khan Mizoram district khopui chuan center kan hong kim deu tho to don tina ania tin Mamit Bazar san ri som bakua khan center kan lo hong tawa chuti laya kan senat moderator Reverend Lalnunsiama hong chuan Mamit Bazar lama tuna hian center kan nei meka Mamita kan center hi adinna anarei tuklona in center kan Counsellor te hian anzir thin boka pantu te kan nei thriau thrina amara chu nikum lama khan tlema han khaila demeira Counsellor kan thla zir chuak tu kan nei ma pastor pension te kan nei lai ele ma khan nikum chung khan kan center bi hian pantu center kan ai kan nei ten dewa nikum chung khan kan center pantu hi kan record dana chuan za somriat pakhat ani welama khan kan Counsellor dana chuan zandi borvel kan thing ani mi kan report nu hian engmoza pantu kan nei ben le tin Mamit center kan din atala tu theng pantu kan nei zong zong za thi sang thum za sum thum pani kan ni to ani tura hian kan center hian counseling lama mithiam MT's counseling zirzo Reverend F Lalrammawia kan leya kan center hi tram masa lam ate counseling lama mitui tak mai Reverend Lalthangpuia kan leya etu nabi
hi kan sui ta khan zirul lama po counseling lama master degree nei ania wangin athiam thokhatang ti arin thea kan center pakua ahian MT's counseling hi pa ni pathum ematso kan nei thea hetiam mithiam kini center kan nei hi kan van en ani ti hi in rian kan duwa chimene van chuan lai khochung le bia chunga ko phan pui te hian kan center hi in Hmun Tawngtai le zuwa hi kan du en maya voinam kan zirta khan kan rama hian chung ko ke chia nu pain thren thela chuan in thren chia lo ma se khum khata po mudul ma se ana lam in chon rin rilung lama in thren to te hi kan tam en maya tin no le pa le fa te in kara po in be rei thei to lo chung kuwa cho Inkhawm rei thei to lo te hi kan tam en maya tin rulo wang te mi mal nun har satna chi khang wang te a center pan mamo te kan omani chuan kan center te hi kan Hmun Tawngtai apoi mo ani ti te kha ko thang ho ten kan shia kan duwa voinama kan sir ang deu khan nikum masa tang chu khan counseling center ahian kan thu ya kini pastor tana kan kom tam per chu nu pakar har satna te hi an abik takin mei chia an pastor tana an ti tu da tu dan tha zu an ruisan ngol an reisan midang laga an uire san an chi milungai mei chia hi kan kom na se em maya den kan rama hian lu cham chom na te atam em maya ngol vei en kol na te atam em maya heng hom phang phanga mi tam ta no pom tam ta hi nu le pa kar lo vasei lian nu pain thren fa te an le fur maya chu tiang chu ne vai kan ram a hian Christian chu kwa hian tran kan la hi anga ani ti hi ko thang ho ten kan fiat thang kan du khop mai kan ko fan rong bol na hi azal khop mai ram thar rong bol na kan ti te tual chu nga po rong bol lian tak tak ATC lama pathian tu zirna lama kan rong bol na te hospital lama kan rong bol na te SMTC lama kan rong bol na to fan bai chia ke TP nga kan rong bol na te hi azal en mai revival nga kan rong bol na te FG&CC mga kan sunod na rong kan bol na hi sinat pun pui ko mga kan rong bol na suan rong bol na tem tereu te FG&CC committee po hi committee pui ting po de lo SEC Senate Executive Committee Subcommittee ana de ka ma se chu ti chung chuan FG&CC rong bol na hi tun ba evan ke la million te trong kam takin kan sinat rong bol na peng tam tak zinga miswa te ne king pa rong bol na di gen ka shya chu ban chuan he rong bol na hi ko fan ho ten kan lai fe na kan tui pui a councillor te po kan trong trai pui hi ala ani ti hi ko fan ho ten isu thar te u so tu tat ta ko ma pathian thu la ma te
chẳng nên để bộ cần ngay đủ đôn một xe cả tiền khá cả bộ lệ FG&CC rồng bóng là chúng ta cần sợi kể chín mấy ta sẽ là thoáng nghe và thiên cho thiên linh thì lâu ngày thẳng tiền cầu để thiếu thì bung sổ và rục trang sông đi bằng tranga sông thung bali thiên và thiên thuy lâu ngày thẳng nhưng mà sẽ là dân lại ổn là sẽ là chụp thiên để là trùng trai là anh sa thì tam để lâu ngày thẳng tin thông về cả liên nhất sát cái nào lâu đi nga chú đi chuan tan in lung phum te làm chuan đi nga tin công khar zong zong chu anh hong ha meeting call bun te chu lu te ta feka tên là về chu amu hi là lâu hara ta in công khar te chu hong in amu a mita te chuan tan bo emo atia ta khan dai phoya ai ti lum do na ni ma sala polos orin te kin ava en ma in ti su kan zai ta kan no on fekalo om atia tên là về chuan khon wa te lama azuang lu ta lava khur chun ola le sila ba chun apok khupa tin an ni chu Hruaitu ka pu te u chan na mo tu enge ka ti tu atia tin an ni chuan lalpa ni suwa ringla ti chuan chan na me ni umang nang le chu te ne atia tin an ne la le ai no zong so ne la chun lalpa thun soya tin chu mi sana chu mi lai la chu na suaya an vuak la vuak na chu silfaya tin ani le chu de zong zong chuan baptisma an chang ta ala tin ai na Hruaitu ei tu aluya tin pathian an rin awangin ani chu achung te zong zong ne an hlim ta ma lalpan thu kan chia kan zatan ban som sa Rawsea amen ban som din thum trai lalpa Presbyterian Bazar Veng Kohhran irong bol hun thatak mai nangin min siam saka labu ngai lo bazar Kohhran mi te mel te min hutira lalpa i Kohhran ro pui ziate i hausak ziate nangin min hu fia tirle in KHIA helaya i Kohhran ro pui tak i lo dinawan hin lo thuru kan thilchea imi de zera zera hian in puang dol ni kan bring tat ani chuwang chuan i thuru kan puan chuate i Kohhran hotan atharin man so sakam che lani so hin kan di amen Christian CHHUNCHAWLH he kan soi na sa to kho maya Christian CHHUNCHAWLH han soi hian thana chuan mitam tak beng hi a thlep toyam ni o ti tu hi anin ka hria sam zana khan lom chungin lalpa rong bol ula ti kan hua chung ka tin te hi lom chunga lalpa rong kan bol na dal tu hi chỉ sang cần lấy chi thể hiện cái sự này em thấy mà rồi lo bình cần xuống qua ati buổi hiện cần xuống của em còn gì là tăng vào bậc hạt lết rồi lo ngay nula bậc hạt lết bộ rồi lo ngay ông cha tung lâu ở đồng hiện xuống qua cần rung chi từ bên lần này na dua na sualin CHHUNCHAWLH alu lak lo to hian lom chunga lalpa rong bol hi har sa thina tu lai kho vela ren chung thoma trong kam takin thua ka sum lu hi sum ko tam ta ka hian anum nual to mai o ka tia dua na suar hian chung ka ten te hin te ya chu chuan pathian rong kan bol reng mo kan ti lai hian keima ni tharau hi
kan thara lam nun hi sung le pa hin rasa takin alo ei che pan to a lim taka lal pa rom bol hi lo hian eng duam na hian min siam le thi ni te hian ka sia en boina kan seminar nei chan na bin sum kwa mi poimo ber ta chu nu le pa te hi kan nu le pa te kara nu pai kara in lai chi na that tak hi abom to chuan nu pa po kan biak that pe to long chuan nu pa po khum khata mu dum reng mai la nu panun mangai to lo ana lam in son reng mai te kan ni chuan onama limel tak angin walam thin mai la rong bol ho na mi te hriat lovin phurri kan ru kan thla lam nun hi arumin athal le sui an chuwang chuan chun kwa lim taka rong kan bol theng turata nen nu pai lai chi na tha nei te alo wa poi mo em ve o chu theng turata chu ni zaina ma tan wa te kan ma nu pui pasal kan in zon na ko ma te yen Bible na akop pui o mi tiang te kan than thiam te awa poi mo to em ve o ti te ka lai to an tulai khovela kan khovel abik tigen kan thalai te nun min ron sudot dot tu hi thil tam tak auma antirnan IT khovela information technology khovela kan chenga Ziktu pakhat sapranga marriages for love the ziktu chuan asai chu tunla sociologist kana chung ke CHHUN kongshang sang an soi jinga pakhat asai chu IT khovela computer khovela chung ko in ngai sakna nu pai ngai sakna ti atan niam me zerani lautia Itulah acuan IT mai pun dilapin AI artificial intelligence dekat nanti soleh next era. Cucu kan selain saktaka anman zuzu layan nule pate cuan han zirin han ngai cang review mai la kan cetiam le tak tolong kan. Tunaya Khovela movement satak mai pakhat chu Gen Z movement generation Z antia alam to jon Gen Z antia Gen Z anti ho chu sanga chu kwasom kwa chowela tanga sanga chu kwasom sami som patum borvel kara piang tekha an den thang ya aku katu to so de mai te chu mi te chuan Tunai Khovela finale thiamna kanti IT kanti ang zong computer heng til zong hi anron pian puya anron phanlen puya chung chuan anru akai hruai rasatakin annu akai hruai boka chumene bang chuan an du dalama rasatakin an pem poka Andu lo zong chu trong kam sum ka po nei mangavin an soi se la an soi che boy boya entina ne ku mai na Nepal rama an lal sum kwa te an soi sak na zong zong an rama herna maya kholaya kang me te chuaka an assembly house te an hal ruwa na sangkha
Gen Z movement hiện chút tiếng ang thalai te khove ra chuan nu le pa tem kan thalai te nun le zia hi kan tha thiam phatalom em mai chu bang chuan nu le pa tem Christian CHUNGKAW hi nasa takin an bein din han tum yang mai la kan thalai te nun hian khove lama nasa taka atan sia bangin Christian CHUNGKAW thatan din te hi alo har sa tial mai te tu lai khovel min nem tu lian em mai chu mi pat mai chiat na khovel sexual enia thlai te chuan kan sei la kan man zum zum na nu le pa tak tak chuan kan thla thiam patak tak chuang lo vin kan antina tu lai khovela he pat phei chiam na lama kan trong kam la tak mai chu LGBTQ atu lai pe chu LGBTQ+ te la te le se na chu kan sei chuan kan thalai te chuan in man zum zum ma se nu le pa chuan enge ni kan thla thiam bak lo khare Lalthangpuia kan sei fia tu da na chuan heng sex cover a hian nei in ang in ko kan ti te gay lesbian bisexual transgender kan ti zone SAWI movement hian cover arun me kan thlai te zila po hian kan fiat pa kan rin pa ba a hian hatiang nei in ang in ko pi an tam to hian pani kan san tak la ai zo na school la tak mai nau pong pakhat ka ko ma ai sa nau pang exam la asam la to pangin chu te na lu suai Sudah amat jin kan so atanga asoi chua chu an school lau pang mei chia zinga mei chia le mei chia in kop te an lo om fir mai hian ya then nu le pa ta rin pa pa a hian right middle section veil anga po hian chutia am nei ya in am kop te chu kan rama hian an to Chutiang khovel chuan kan ram min rul meka Kohhran nun agom chong meka chutiang kala chuan Christian CHUNGKAW thatak lai din te hi a har sa tial do ni chumene bang chu jela hian thupuya ta kan soi du chu Christian CHUNGKAW lum pu tin thupui kan wa te chuan kan Bible in na tirko te thilki kan san kan soi a mai ra chu ka chu to ma hian kan du de sam te hian so ra angin thupui ki han thlen ta ya pa sabera chuan chan da lai tu ta la buat sai ni te in zo ra angin kan sia ma zara hian mitam takin chang don ta ra he zo ni in chan dan tu nya kan chu misual sim piang thar ta kan chan da nei pathian buat sai in ti kare amar chu zai na chuan kan chan du dan chu chan da mai hi mishing chu ko ta na buat sai tin ka chan du than Bible a kan chan tu han ma chu pai la masabera chuan pathian Abraham ning nasa Abraham anilaya ato khan ama sawa ko nia ngai thenia ma se ko velo anu pui sarile lotate an kal ve zel
Pathian Abraham malasom pokhan ama chawdelvin achu kwa zong ne mal asom zuizel mel malka achan chuakoin Abraham achu kwa ka Pathian mal asom soma achan chuak zuizel itu orang tu tulen don khan Pathian leya mifel Pathian leng dun tree kan bucu nova an pui fanate chanchin an sual an thak Bible min thilo mase Pathian in chandamna long tuk turin nova atira tichuan chu chandamna longa chuan an chung kuwa abom bang nova Pathian in chandam atum tlat khover mi tam takte tuile ta an borang rui lai khan Pathian chandamna rokwi tak chu nova ne achung den an chang tin sadom le kumara Pathian in ashin don khan vanthir ko te khan lotale achung te kha chan swa an tum khopa kha khu suwa mai la katanga lotate chu kwa chandam an tum dan chu vanthir ko te trong kam tang ne ria he ni te no hi heta hian chung te dan ne ima pa te ifanu te khochunga ine piang hi khuwa tai khuai chu an te tok mai lotate chung kwa a khan chandam mai par Meleka tina akan ve an kha vanthir ko te khan an law ni an chung kwa member te ber aswal ber khenga chandam kha an du ni na tin zakopa tangin Israel chung ko pui kha Pathian in chandam atum thina From Lakatana, Israel Puite, Israel Chung Kuaka, Chandam, Aniturin. Josepha, Agatarma, Supply Minister, Turin Patin, Alauzutir Sade. Agata Poeta, Israel Chung Kua, Hruaitu Turin, Patin, Rawsea, Athanle. Agam anpan tira chu member som sari velekha agam ta boitara anlo chuan anuai tel anuia Israel chu kwa anani vek hendro hin chandamna Pathian bo sai hian Bible hian ni malanga chandamna hin chan turanga soile hin mundam taka a kan ti rual hian Chandamna abuat sai kanhu bunjang swalatanga chiam taka kan shet chu chandamna he mirhing chung kotan tute mo chung kotan bikhian Pathian hian alo buat sai ren mai ti kan hu thi chu te chuan chandamna he tute mo chung kotana buat sai ani big mai lova in chung kotan pokhan keimani chung kotan po hian Pathian in alo buat sai ani te kan khian kan ani le chu chandam chu chung kotana buat sai alo ni si chuan chung kwa chandam kan ni theina engkine kan tiang tu ten me mo phurta ten solang sele ai zona college kan ka ve lai dei to khan ai zon ko pui chunga college from te inter college event kan ne chu de hulaya kan thu pui chu tu lai khang thak te so la he nu le pa mo phur ani te hian ya muốn ta khen hành mày tổ tàu là hè đi về thu quỷ đi lệ lắm mà thiam ta cả soi về về thế
nu le pa ten an tu le fa te thu tha an shin to lo wa lo tu lai thlai te kan sual ta em ti kan omana a thakhat le lama trong te chuan nu le pa chuan thu tha mi shin na ro ke ma ni cham thar te hian kan khove na asin to lo lu tu ka wang hian ni chena kan se to khan IT khove na sex khove na kan ching na sa to lu tu ka chu bang chu nu le pa na min kai shwai the to lo awang hian ke ma ni mi mal suala wang liang dia ke ma ni du than na wala kan ki sual wang liawa thalai te nun hi boro ta ani chu bang chuan ke ma mi suala hi thalai te mo kan phur chian ani tin le lam a chuan soi the alo le ta zena kan sai tu ta pakhat chu nu le pa mo phur na chin oma thalai te mo phur na chin oma amar chu Christian chu ko thatak din tu te khotan nuam tak din tu te hian nu le pa te mo kan phur lian zo he mo te ka ngai to de ba entina la bible tra kan la chu le chu Samuel hun la ya puithiam nik thak tak mai chu puithiam elia ani amar chu puithiam elia chu atu ra aseng kan ti don le atu lo ra aseng kan ti don chu tiam ma afa de akai shoi chani lo mai the pathian trong kam anu thata afa den pathian an sei chela so chu shren kwa khap lo mai achu kwa chu kum khuwa tan ka ngai tua to na ni ate ya afa pa te khan le ve le nya in thoi thura local mi du te na me thade te kha an lo pong sual thin ni o me in thoi na sa atui lai ati tha athau tha an lo le pa an ma din an lo e ma mai chu wang chuan pathian ati na mur tla puithiam elia puithiam ani na tangin an do na tun ma chuan puithiam dai in tha chong angin an kal thin a tha te afa pa te padi a rual an thia a tha te zila puithiam ni thei tu ma anom to an chung kwa an mang an ne ba afa te suwa ma kha pa be ne zil hau tha du lo wa lo nu le pa mo phur ani te kha chu be chon suwa kan soi ti mo mi tin ane la ma bol chon Timothy te chung ko in zirtir dan chat sia sei chan da na mu khopa te fing thei che le ka thiang lim ta chu ilam pan te ta ta shred to ini ate ya Timothy kha an chung ko ke ma api roi si le anu unit te awamin apiang thar to mai robot robuita pastor robuita voinete po kai ne moira kan fia zuita ser robot lotling ta ani zui an chung ko in sirti na tha atang hian kan tu kan fa te apiang thar the zanan kan fia poi mai ka to soi la em mai tu shir tu te poina ar soi fu chin kan soi dai la chu dia mu dia khan kan wa ge khobera nu zong song ni vexera zero om alai lo tu tin anu chu cha asoya nu le pa te in zirtir na pathian thua in kai shoi na thata atang chuan fa pacha fanucha Christian Lalthangpuia tuoi em le ka thiam thei bok si mi tam tak
an lo na chuak me an lo na chuak zel do chu ti rual chuan chun ko en kol na thalo atang hian nu le pai chen kan thanga fa lo pian te hian khovea suala tin re an la rum chok chuak zel do ni te poina la chu wang chuan chu kwa hian nu le pa te kan ko poi mo in kan tu kan fa te chan da na huanga seng lu tu hian nu le pa te kan ko poi mo in te hi zara hian kan thian poi mo khom chu ti rual chuan thalai te mo kan nu le kan pa te Krista de kan min suai thei tu khopa rin na ko nga mit var an mi lo ani chuan nu le pa te zuru ye the an lo ni poi thalai mit var so te hian kan chu ko hi Krista ki bula suai thei ni tu mu miang to bena chuan engting nge chan nu chu chu kwa kan chan chu ko lung phu ti a karil ruina atin zong per Christian chu kwa hian angai poi mo per le a bola ta na atin zong tu chu ko member zong te chan da na huanga sengur vectora tran la hian Presbyterian Veng tu kha sentel ni na ani chuan zel tante an tran bo zaman din alungai em maya azal na zong a bo don near shein mani ti lu atum tamaya achente poya atin lu vietum tamaya ta chuan tin ko pola along trong chuan khai em mai ti su heta kan no ve kan he zer tan hian romi ne wangin mitante antan suak ani chuan aza om na zong bo zo do ni na shria tin rom sarkar la ka khan adam suak zo don lo ne nei shria ani achan chu heti hun la ya rom ta na chuan zer tan ten tan chuak ni chuan zer tan chuak te kes ang kha tang ven tuin a or tu ani tuan khat kes nei zer tan chuak ni chuan tang ven tuin tuan khat kes a or tu ti na chu ke ni chuan he tang ven tu hian thi tho do ne nei shria in vi rum atum ani ber ta chuan mitante anla ong kim thamani dian siat khan por trong kam an siat khan za po don zo to lo amania chuan te ko pola te po he alo lap ve shep te po an mai te ma se tu na chuan lao le khur chuin khang tam ho ma khan abok khup lut rum mai to le za po don to ri pu tu chan da mom tu enge kan i tu avatika anna so da china hi chuan atak sahim na ba khi angai tu a khen karing ma sai chi la chon ti ko pola te chuan chan da na tuan thing an ko wa lalpa i suwa krista ri ma ti chuan chan da mi ne ma ta chuan du to nang le i chu te ne ang ti khen chu chuan aken tel chu chan da le no le pa ta sawina an chan tu ra ni ba kan tu kan fa ta zong ne la chan tu ra ni chu ti an chan da na chang thep chop chu kwa chu Christian chu kwa din kan so ye thina ma se tu ma kan so ye ta ni kan tu firma na ni ta hin ka
cái mà sẽ là chung của ngay bộ cái nền bị chiang à tôi mà Christian chung của cái lâu soi phía trên đà mà hàng cái để kinh bị ta hậu lúc này cái sản xuất cái ngay bộ đi với là căn cứ vào chung của cái chia ở trong là Lalbia là Rawsea điện cái này cái bài hệ ôn của các nhân lai về in a mô ra chủ ra là trong in cái gì à bel muốn vinh tu đi cái chuyện này à hôn top là mà trong chuyện nó xảy ra là phải chọn zu and zuar anh em chút thì anh chung qua trong Rawsea điện chứ cái này về sĩ chuan cái mà lấy bộ hệ cái lâu xây lên là chung qua cái đồ lên cái pa thế Christian chung qua in char lam tu cái lâu đi hậu lâu vậy à rồi mà làm về cái Christian chung qua xây phiền đại adik tariyo hiền cái gì chung có member pakhatta nu emo pa emo nu le pa châu emo pa thiên làm trăng Christian là ní na import chin chung qua an ông chuan chung qua cho Christian chung qua an ni mai đâu tiếc chút tiền chung qua in chung qua me pakhatta tharau la mi va ni ma ni chon Christian chung qua in sa to mà sẽ chú tharau la ma mi va chung chuan kan zawaya kan chung qua men ba zum ten chân đầm na căn chân thêm tụi nó ta na thành nên mai từ cái căn trung trai á căn bị cái đó rồi mai này thì căn xiên bồi bồi chúng mình cho ra là hiện Christian chung quay na atin zon tu le agol tu nia cái hiện chứ chung qua member zon chân đầm na buông khung lu với cả chân đầm na ba in hung đi Christian chung coi na ati tu bồi bồi em chứ em cái gì ati nó mà tham gia cái gì na kan tholai na thang va khove nei na achin bil me te kan chung kwa an lo ma ni boi zubun samuna ta me te nula thang va la khove ra ke se mo ri lo boy ta na kan chung wa lo khia du to lo eng lai kwa kholaya ta mai chung qua member kan lo le pal ani poi chung me de Christa ke bula suai tu hian no le pa te hian thanen lai takin ibe ya mumia kan tu kan fa te chan ma huwa kan khum lu ma chuan lai ma te hian I trong trial mumia Chukiam Turatan Chuan Home Crusade Kan revival speaker temo hen kan counselor temo kan upa temo kan pastor temo hi isom thina umia chu chang na huanga so member so kan en khom lu theni chuan chu thuka chung kwa ina alim pui tu alom na tu hi au chuang na Philippines ta về tu na chung kwa khan enge lo thin ta kan ti chuan an chan chin tan kom na chu ani chu a chung te zong song ne an lim ta ma ti khan amalo ka chuan khove an sa khop te tu ani khan mà sẽ với miền chuan Christian chung có thar an dina an chung kwa khan chân đầm na an khenga an fa ta zong le baptist ma chen Christian an in pe Christian chung có thar an din ta cha na chuan an chung kwa khan lim na thuru an san ta an chung kwa hi avan lom don ve o chutia an ta CHNIHNA chung qua CHNIHNA chung qua
kan ni theng turin Christian su ko thata didurian chanen ngai ichwa tharselan lalma chun zatan mun sob se rosi Tiyan kan Pakhuna Lalnunsiama za samsar pariyana samu. Kuwaitale CHATNA Patien kan pa wanabi mai na ro pile tharau thenin pon du tak se in zadela chtunin nom zero se amen